Genesis bung sawmhnih pakhatna, Isaka pian thu. Tin, Lalpa chuan a sawi tawh angin Sari chu a zuk kan a, Lalpa chuan a sawi tawh angin Sari chungah a tihsak ta bawk a. Tichuan Sari chu a rai a, Pathianin a hnena a sawi hun ruat takah chuan Abrahama chu a tar hnuin fapa a hrinsak ta a. Tin, Abrahama'n a fapa neih Sarin a hrinsaka chu a hmingah Isaka a sa a. Tin, Pathianin thu a pek ang khan Abrahama'n a fapa Isaka chu ni riat a tlinin a ser a tansak a. Tin, Abrahama chu a fapa Isaka a neih lai chuan kum za mi a ni a. Tin, Sari chuan Pathianin mi ti nui ta, mitin a hria apiangin mi nuihpui ang, a ti a. Tin, amah vekin Sarin naute te a la pawm ang tih tuin nge Abrahama hnenah sawi ngaihna hria ang, a tar hnu hian fapa ka hrinsak tak hi, a ti a. Tin, naute chu a lo thang lian a, a hnute hnek an ban tir ta a. Tin, Isaka chu a hnute hnek a ban tir ni chuan Abrahama'n ruai ropui tak a ṭheh a, Hagari leh Ismaela hnawhchhuah thu. Tin, Aigupta mi Hagari fapa Abrahama tana a hrina chuan a nuihsan lai sarin a hmu a. Chumi avang chuan Abrahama hnenah chuan, He bawinu leh a fapa hi hnawt chhuak rawh. He bawinu fapa hi ka fapa Isaka roluahpui tur a ni thei lovang, a ti a. Tin, chu thu chu a fapa avangin Abrahama ngaih chuan thil tha lo tak a ni. Nimahsela, Pathianin Abrahama hnenah chuan, Naupang chungah naupang chungchang thu leh i bawinu chungchang thu leh bawi chungchang thu hi i ngaihin thil tha lo tak ni suh se. Sarini hnena thu a sawi zawng zawng chu zawm rawh, Isaka-ah hian i thlah tih an la ti dawn si a, tin bawinu fapa-ah pawh hian i thlah a nih avangin chi tih tham zet ka la siam ang, a ti a. Tichuan Abrahama chu zing takah a tho va, chhang leh tuithawl tuia khat a la a, Hagari a pe a, a koki a chhuan sak a, naupang pawh chu a kaltir ta a. Tichuan a kal a, Beersheba thlalerah chuan a vak a vak ta a. Tin, tuithawla tui chu a lo awm ta lo va, tichuan naupang chu hnim buk pakhat hnuaiah a dah ta mai a. Tin, naupang thi tur chu ka en ngam lo ve a tih avangin a kal a hla fe. Thal kah phak tawk angah hian a hma zawnah chuan a va thu ta chawt a, tichuan a hma zawnah chuan a thu a, ring takin a tap ta a. Tin, Pathianin naupang aw chu a hria a, tin, Pathian van tirhkovin van atangin Hagari chu a zuk au va, a hnenah, Hagar, eng i ti nge ni le? Hlau suh, a awmna naupang aw kha Pathianin a hria asin. Tho la, naupang kha kai tho la, i kutin chelh rawh, Amah chu chi ropui takah ka siam dawn asin, a ti a. Tin, Pathianin a mit a tih var sak a, tui chhun chhuah a hmu ta a. Tichuan a va kal a, tui thawlah chuan tui chu a thun khat a, naupang chu a intir ta a. Tin, Pathian chu naupang hnenah chuan a awm thin a, a lo thang lian zel a, thlalerah a awm thin a, thal kah thiam mi a lo ni ta a. Paran thlalerah chuan a awm a, tin a nu chuan Aigupta rama ta nupui a neih sak a. Abrahama leh Abimeleka inbiak remna thu. Tin, heti hi a ni a, chu mi lai vel chuan Abimeleka leh a sipai pawl hotu Fikola chuan Abrahama hnenah, I thil tih apiangah Pathian i hnenah a awm zel thin a, chutichuan tunah hetah hian Pathian hming chhalin kei leh ka fapa leh ka fapa fapa pawh tih der lovin ka lo khawngaih tak che ang khan kei leh i awmna ram hi khawngaih ve thung zawk turin Ka hnenah chhia chham rawh khai, tiin a sawi a. Tin, Abrahama chuan, Ka chham ang chu, a ti a. Tin, Abimeleka chhiahhlawh ten tui chhun chhuah an chhuhsak avang chuan Abrahama'n Abimeleka chu a zilh a. Tin, Abimeleka chuan, Chu mi thil titu chu tu nge ni? Ka hre hauh lo mai. Nang lah in mi hrilh si lo va, vawiinah chauh lo chuan ka hre ve hauh lo mai, a ti a. Tichuan, Abrahama chuan Beramte leh bawngpate a hruai a, Abimeleka hnenah a pe a. Tin, an pahnih chuan thu an thlung ta a. Tin, Abrahama'n a beram rual zinga mi beram no a nu pasarih a dah hrang a. Tichuan, Abimeleka chuan Abrahama hnenah, Beram no a nu pasarih a hranga i dah hi engtizia nge ni? a ti a. Tin, ani chuan, He tui chhunchhuah hi keimahin keimahin ka laih a ni tih mi hriatpuina turin heng beram no a nu pasarih hi ka kut ata i la tur a ni, a ti a. Chu mi avang chuan chu mi hmun chu Beersheba a vuah a, chutah chuan an pahniha chhia an chham dun avangin chutichuan Beersheba-ah chuan thu an thlung ta a. Tin, Abimeleka chu a tho va, a sipai pawl hotu Fikola Fikola nen Filistin ho ramah chuan an hawng leh ta a. Tin, Abrahama chuan Beersheba-ah chuan far thing a phun a, chutah chuan Lalpa chatuana Pathian hming chu a lam a. Tichuan, Abrahama chu Filistin ho ramah chuan rei tak a awm a. Bung 22na Pathianin Abrahama hnenah Isaka hlan turin a phut. Tin, heti hi a ni a, chung thil hnuah chuan Pathianin Abrahama chu a fiah a, a hnenah, Abraham, a ti a. Tin, ani chuan, Heta hi ka awm, a ti a. Tin, ani chuan, I fapa, i fapa neih chhun i hmangaih tak Isaka ngei kha hruai la, Moria ramah chuan kal la, chutah chuan ka hrilh tur che tlang pakhatah chuan halral thil hlanah hlan rawh, a ti a. Tin, Abrahama chu zing takah a tho va, a sabengtung a siam a, a hnenah a chhiahhlawh tlangval pahnih a hruai a, a fapa Isaka nen. Tin, halral thil hlan atan thing a ek a, a tho va. Pathianin a hrilhna hmun lamah chuan a kal ta a. Tin, ni thum niah chuan Abrahama chu a han dak a, a hmun chu hla takah a han hmu a. Tichuan, Abrahama'n a chhiahhlawh tlangvalte hnenah chuan, Hetah sabengtung nen hian lo awm rawh u. Kei leh naupang hi sawtah sawn kan va kal ang a, tin, Pathian kan va bia ang a, in hnenah kan lo kir leh ang, a ti a. Tin, Abrahama chuan Halral thil hlana thing chu a la a, a fapa Isaka chu a put tir a. Ani chuan mei leh chemte a keng a, tichuan an pahnihin an kal dun ta a. Tin, Isaka chuan a pa Abrahama chu a bia a, Ka pa, a ti a. Tin, ani chuan, Ka fapa heta hi ka awm, a ti a. Tin, ani chuan, Enteh, mei leh thing chu a awm a, nimahsela halral thil hlan tur beram no chu khawiah nge a awm? a ti a. Tin, Abrahama chuan, Ka fapa, Pathianin ama tana halral thil hlan tur beram no chu a ngaihtuah chawp mai ang chu, a ti a. Chutichuan an pahnih chuan an kal dun ta zel a. Tin, Pathianin a hrilh hmun chu an va thleng ta a. Tin, Abrahama chuan chutah chuan maicham a siam a, thing chu a chhep khawm a, a fapa Isaka chu a phuar a, maichama thing chungah chuan a mut tir a. Tin, Abrahama chuan a kutin a ban a, a fapa tihhlum nan chemte chu a la a. Tin, Lalpa van tirhko chuan van atangin amah amah chu a zuk au va, Abraham, Abraham, a zuk ti a. Tin, ani chuan, Heta hi ka awm, a ti a. Tin, ani chuan, Naupang chungah khan i kut thlak suh la, amah kha engmah tih hek suh. I fapa i neih chhun tak pawh mi pek i ui loh avangin Pathian i ṭih tih tunah ka hre ta a ni, a ti a. Tin, Abrahama chu a han dak a, a en a. Tin, ngaiteh, a hnung lamah chuan Berampa a ki thing hnawka lo tang tlat a awm a. Tichuan, Abrahama chuan Berampa chu a va man a, chu mi chu a fapa aiah halral thil hlanah chuan a hlan ta zawk a. Tichuan, Abrahama'n chu mi hmun hmingah chuan Jehova Jireh a vuah a, Vawiin thlenga Lalpa tlangah ngaihtuah a ni ang chu, an tih thin ang hian. Tin, Lalpa vantirhkoh chuan a vawi hnihnaah van atangin Abrahama chu a zuk au leh a, He thil hi i tih tak avang leh i fapa i neih chhun tak pawh i ui loh avangin mal ka sawm ngei ngei ang che a, vana arsi zat leh tui fianriat ka matiau vaivut zatin i thlahte chu ka la tipung ngei ngei ang tih leh I thlah te chuan an do te kulh kawngkhar chu an la neih sak ang tih leh ka thu i awih tak avangin i thlah ah chuan khawvela chitin an la thaw veng ang tih mahni leh mahni inchhalin chhia ka chham ta Lalpan a ti a zuk ti a. Chutichuan Abrahama chu a chhia hlawh tlangval te hnenah chuan a kir leh a, tin an tho va Beersheba ah chuan an kal za ta hlawm a, tin Abrahama chu Beersheba ah chuan a awm ta reng a. Nahor a thlah te. Tin, heti hi a ni a, chung thil hnuah chuan miin Abrahama hnenah chuan, Ngaiteh, Milkai pawh khan i nau Nahora chu fate a hrinsak ta asin, tiin an hrilh a. A fatir chu Uza a ni a, a nau chu Buza a ni a, Kemuela, Arama pa nen, Keseda te, Hazova te, Pildasa te, Jitlafa te, Bethuela te pawh an ni a. Tin, Bethuela chuan fanu Rebeki a nei a. Chung pariat te chu Milkai chuan Abrahama nau Nahora chu a hrinsak a ni. A hmei a hming Reumai pawhin Teba te, Gahama te, Tahasa te, Maaka te a hring bawk a. Bung 23, Sari a thi a, Abrahama'n thlan tur ram a lei. Tin, Sari dam chhung chu kum za leh kum 20 leh kum 70 a ni a, chung chu Sari dam chhung kum chu a ni. Tin, Sari chu Kanaan rama Kiriath Arba khuaah chuan a thi a, chu chu Hebron khua a ni. Tin, Abrahama chu Sari sun tur leh ṭah turin a lo kal a. Tin, mithi ruang hma ata chu a tho va, Hetha thlahte hnenah chuan, In zingah mikhual leh pem mai ka ni a, ka mithi ruang hi ka hmuh lova ka phum theihna turin in zingah hian phumna hmun ro mi pe rawh u, tiin a sawi a. Tin, Hetha thlahte chuan Abrahama chu an chhang a, a hnenah, Ka pu min ngaithla teh, nang chu kan zingah hian lal ropui tak i ni a, kan thlanah te hian i duhna berah chuan i mithi chu phum ta che, i mithi i phumna turin kan zinga tumahin kan thlan pek che kan ui lovang, an ti a. Tichuan Abrahama chu a tho va, chu mi rama mi Hetha thlahte chu chibai a buk a. Tin, ka mithi chu ka hmuh lova, ka phum rem in tih chuan mi ngaithla ula, Makpela puk a lo mawnga awm a neih kha mi pe mi pe turin Zohara fapa Efrona hnenah mi ngensak teh u. In zingah phumna hmun ro atan a man tawk ang zelin mi pe rawh se, tiin a bia a. Tin, Efrona chu Hetha thlahte zingah chuan a thu ve reng a. Tichuan, Hitmi Efrona chuan Hetha thlahte hriatah a khawkulh kawngka lut apiangte hriat ngeiah chuan, Ni lo ve, ka pu mi ngaithla teh lo chu ka pe che a, a chhunga puk awm pawh chu ka pe bawk a che. Ka chipui ho fate mit hmuhah hian ka pe a che, i mithi chu phum mai rawh, tiin Abrahama chu a chhang a. Tin, Abrahama chu chu mi rama mite hmaah chuan a kun a, chibai a buk a. Tin, chu mi rama mite hriatah chuan Efrona hnenah, Rem i tih phawt chuan khawngaih takin mi ngaithla teh, lo man chu ka pe zawk ang che. Ka hnena ta hi la la, chutah chuan ka mit hi chu ka phum dawn nia, tiin a sawi a. Tin, Efrona chuan Abrahama chu a chhang a, a hnenah, Ka pu, mi ngaithla teh, lei hmun tangka sekel zali hu mai te chu nang leh kei atan sawi tham em ni ang? I mit hi chu phum mai rawh, a ti a. Tichuan, Abrahama chuan Efrona thu chu a zawm ta a. Tin, Abrahama'n Hetha thlahte hriatah Efrona tangka a sawi zat, tangka sekel zali sumdawng hovin an hman thin chu a buk a, Efrona chu a pe ta a. Chutichuan Efrona lo Mamre zawna Makpela rama awm chu a lo nen, a chhunga puk awm nen, lova thing awm zawng zawng te nen, a lo ri ri vel zawng zawnga thing awm te nen chuan Hetha thlahte mit hmuhah, a khawkulh kawngka a lut apiangte mit hmuhah chuan ro atan Abrahama hnenah pek ngeiin a awm ta a. Chu mi hnuah chuan Abrahama'n a nupui Sari chu Kanaan rama Mamre zawna, chu chu Hebron khua a ni a, Makpela lova pukah chuan a phum ta a. Tichuan, lo leh a chhunga puk awm chu phumna hmun ro atan Abrahama chu Hetha thlahten an pe nghet ta a. Bung 24, Isaka tan nupui an zawng. Tin, Abrahama chu a lo upa a, a lo tar ta hle a. Tin, Lal chuan, Lalpa chuan Abrahama chu thil engkimah mal a sawm tawh a. Tin, Abrahama chuan a chhiahhlawh a chhungte zinga upa ber a neih zawng zawng chunga thuneitu hnenah chuan, Khawngaih takin i kut kha ka malpui hnuaiah rawlh rawh. Tichuan, Lalpa van, Lalpa van Pathian leh lei Pathian chu chhalin ka awmna Kanaan ho nula zinga mi hi ka fapa nupui a neihsak lo turin chhia ka chhamtir dawn che a ni. Kan ram lamah ka laichin te hnena kalin ka fapa Isaka hi nupui i neihsak zawk tur a ni, a ti a. Tin, chhiahhlawh chuan a hnenah, Hmeichhia chuan he mi ram lamah hian mi zui duh kher lo thei a, i fapa hi i lo chhuahna ram lamah chuan ka hruai kir leh dawn em ni ang? a ti a. Tin, Abrahama chuan a hnenah, Ka fapa hi chutah chuan hruai kir leh hruai kir leh lo turin fimkhur rawh. Lalpa, van Pathian, ka pa in a ta leh ka pianna ram a ta, Mi hruaichhuaktu leh mi betute leh he ram hi i thlahte ka la pe ang tia ka hnena chhechhamtu chuan amah ngeiin a vantirhko chu i hmaah a kaltir ang a, chuta tang chuan ka fapa hi nupui i rawn neihsak dawn nia. Tin, hmeichhia chuan a zui duh lo che chuan ka hnenah i chhechham kawngah hian i thiang mai ang, engpawh ni rawh se, ka fapa hi chutah chuan i hruai kir leh tur a ni lo, a ti a. Tichuan chhiahhlawh chuan a kut chu a pu Abrahama malpui hnuaiah chuan a rawlh a, chu mi thuah chuan a hnenah chhia a cham ta a. Tin, chhiahhlawh chuan a pu sawnghawng sei zinga mi sawnghawng sei sawm a hruai a, a pu thil tha tinreng kengin a chhuak ta a. Tichuan a tho va, Mesopotamia rama Nahora te khuaah chuan a kal a. Tin, tlai lamah Tlai lama hmeichhe ho tui chawi tura an chhuah hun lai tak chuan dai kianga thui chhun tui chhun chhuah kiangah chuan a sanghawng sei te chu a thing thit tir a. Tin, Aw Lalpa, ka pu Abrahama Pathian khawngaih takin vawiinah hian mi hlawhtlin tir la, ka pu Abrahama chungah chuan khawngaihna lan tir ang che. Enteh tuikhur kiangah ka ding a, khua mite fanu ho pawh tui chawi tura an lo kal hi. Tichuan heti hi ni rawh se. Nula tu hnenah pawh khawngaih takin ka in turin i tui bel kha han ti hniam teh khai ka ti a, in rawh i sanghawng sei te pawh hi in tur ka pe ange titu apiang. Chu mi ngei chu i chhiahhlawh i sak atana i mi ruat chu ni rawh se. Tin, chu mi ah chuan ka pu chungah khawngaihna i lantir tih ka hre dawn nia, a ti a. Tin, heti hi a ni a, sawi zawh hma chuan ngai teh Abrahama nau Nahora nupui Milkai fapa Bethuela fanu Rebeki chu a kokia tui bel puiin a lo chhuak a. Chu nula chu a hmel a tha em em a, nula thianghlim a ni a, mipa reng rengin an la pawl ngai hauh lo. Tin, tuikhurah chuan a chhuk a, a tui bel chu a ti khat a. A chhoh leh a, tin chhiahhlawh chu a tawk turin a tlan a. Khawngaih takin i tui bela tui kha tlem te mi intir teh khai, a ti a. Tin, ani chuan, In ta che ka pu, a ti a. Tin, rang takin a tui bel chu a kutah a chawi thla a, a intir ta a. Tin, a intir hnuin i sanghawng sei te tan pawh an inkham hma lo chuan ka chawi zel ange, a ti a. Tin, rang takin a tui bel chu a ran A ranthlengah chuan a ruak a, tui chawi turin tui chhun chhuah lamah chuan a tlan leh a, a sanghawng sei te zawng zawng tan chuan a chawi ta zel a. Tin, chhiahhlawh chuan ani chu a en reng a, Lalpa Lalpan a a va zinna chu a hlawhtlin tir leh tir loh hriat nan a ngawi reng mai a. Tin, heti hi a ni a, sanghawng sei te chuan an inkham ve leh chhiahhlawh chuan rangkachak Hnar vuah duli buk leh a kut atan ban bun pahnih rangkachak tangka sawm buk a phawrh a. Tin a hnenah, Tu fanu nge i nih? Khawngaih takin mi hrilh teh, i pa inah ka riahna tur hmun a awm angem? a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Bethuela, Milkai fapa Nahor atana hrinsaka fanu ka ni, a ti a. Tin, amah vekin a hnenah buhpawl leh ran chaw kan ngah ve ve a, riahna hmun pawh kan nei, a ti bawk a. Tichuan, chhiahhlawh chuan a lu a kun a, Lalpa chu chibai a buk a, Ka pu chunga a khawngaihna leh a rinawmna bang chuang lo Lalpa, ka pu Abrahama, Pathian chu fakin awm rawh se. Kei pawh hi Lalpa chuan ka pu unaute in lamah mi hruai a lo nih hi, a ti a. Tin, nula chu a tlan a, chung thu chu a nu chhungte a va hrilh a. Rebeki chuan nuṭa a nei a, a hming chu Labana a ni a. Tichuan Labana chu a chhuak a, tuikhur lama lamah mi hnenah chuan a tlan ta a. Heti hi a ni a, hnar vuah leh a farnu kuta banbun te chu a hmu a. Mi chuan chutin khatin mi ti a, tia a farnu Rebeki thusawi te chu a hriat ve leh chuan mi hnenah chuan a kal ta a. Tin ngai teh, ani chu tuikhur a sanghawng sei te kiangah chuan a lo ding reng a. Tin Labana chuan, Nang Lalpa malsawm dawngtu, lo kal la, ka inah lut rawh. Engah nge pawna i din reng? In leh sanghawng sei te tan hmun ka buatsaih tawh asin, a ti a. Tin, mi chu inah chuan a lut a, tin Labana chuan sanghawng sei thuamhnaw chu a phelh a. Tin, sanghawng sei te tan buhpawl leh ran chaw a pe a, a ke leh a thiante ke sil nan tui a pe bawk a. Tin, Abrahama chhiahhlawh hmaah chuan ei tur an hlui a, nimahsela ani chuan ka rawn kal chhan thu ka sawi hma loh chuan ka ei lovang, a ti a. Tin, ani chuan sawi ta che, a ti a. Tin, ani chuan Abrahama chhiahhlawh ka ni. Tin, Lalpa chuan ka pu chu nasa takin mal a sawm a, mi lian tak a lo ni ta a. Lalpa chuan a hnenah beram rual te, bawng rual te, tangka rua te, rangka chak te, bawipa te, bawihnu te, sanghawng sei te, sabengtung te a pe bawk a. Ka pu nupui sarin a tar hnuin ka pu tan fapa a hring a, ama hnenah chuan a neih zawng zawng a pe vek a. Tin, ka pu chuan, Ka awmna rama Kanaan ho nula zinga mi hi ka fapa nupuia i neihsak tur a ni lo. Ka pa in lama ka laichin te hnenah kalin ka fapa tan nupui i neihsak zawk tur a ni, tiin chhia mi chham tir a. Tin, keiin ka pu hnenah chuan hmeichhia chuan mi zui duh kher lo thei a, ka ti a. Tin, ani chuan ka hnenah, Lalpa, a hmaa ka awm thinna chuan a vantirhko chu i hnenah a tir ang a, i kalna turah chuan a hlawhtlin tir ang che. Tichuan, ka fapa tan Ka laichin te leh ka pa chhungte zinga mi nupuiah i neihsak dawn nia, ka laichin te hnen ngei i thlen hunah chuan ka hnena i chhechham lakah hian i thiang ang, nula chu an pek loh chu chuan ka hnena i chhechham lakah hian i thiang ang, a ti a. Tichuan vawiinah hian tuikhur chu ka lo thleng a, Aw Lalpa, ka pu Abrahama Pathian, Rem i tih chuan ka kalnaah hian mi hlawhtlin tir ang che. Enteh tuikhur kiangah ka din hi. Tin heti hi ni rawh se, nula tuichawi tura lo chhuak tu hnenah pawh khawngaih takin in atan i tui bela tui kha tlem te mi pe teh ka ti a, anin ka hnenah in rawh, i sanghawng sei te tan pawh hian ka chawi ange titu apiang chu Chu mi ngei chu ka pu fapa tan Lalpa hmeichhe ruat chu ni rawh se ka ti a. Tin ka rilrua ka sawi zawh hma chuan ngaiteh Rebeki hi a tui bel puiin a lo chhuak a. Tin tuikhurah chuan a chhuk a, tui a zuk chawi a. Tin a hnenah khawngaih takin tui mi intir teh khai ka ti a. Tin ani chuan rang takin a koki ata chu tui bel a chawi thla a. In rawh i sanghawng sei te pawh hi intur ka pe ange a ti a. Chutichuan ka ina sanghawng sei te pawh a in. tir bawk a tin keiin tu fanu nge i nih tiin ka zawt a tin ani hian Bethuel a Nahor a fapa Milkaiin a hrinsak a fanu a ti a tin hnar vuah chu a hnarah ka vuah a ban bun te chu a banah ka bun tir bawk a tin ka lu ka kun a Lalpa chu chibai ka buk a Lalpa ka pu Abrahama Pathian ka pu. Nauva fanu hi a fapa tan nupui a neihsak tura kawng dik taka mi hruaitu chu ka fak ta a. Tichuan tunah ka pu chu in khawngaih a, a chunga rinawm taka in tih dawn chuan mi hrilh rawh u, in tih dawn loh pawhin mi hrilh rawh u. Chutichuan dinglam emaw veilam emaw ka hawi thei ang, a ti a. Tin, Labana leh Bethuela chuan an chhang a, He thil hi Lalpa hnen atanga chhuak a nih hi, a chhia a tha pawh i hnenah kan sawi thei lo ve. Enteh, Rebeki chu i hmaah hian a awm alawm, hruai la kal ta che. Lalpan a sawi tawh angin i pu fapa nupuiah awm rawh se, an ti a. Tin, heti hi a ni a, Abrahama chhiahhlawh chuan an thu chu a hriat ve leh lei siin Lalpa chibai a buk ta a. Tin, Abrahama chhiahhlawh chuan tangkaraw incheina te leh rangkachak incheina te leh silhfen te a la chhuak a. Rebeki chu a pe a, a nuṭa leh a nu pawh chu thil hlu tak te a pe bawk a. Tin, amah leh a ṭhiante chuan an eiin an in a, an riak ta a. Tin, zingah an tho va, Ka pu hnenah mi kaltir tawh rawh u, a ti a. Tin, a nuṭa leh a nu chuan, Chemte hi ni rei lo te, ni sawm lek tal kan hnenah awm rih rawh se, chu mi hnuah chuan a kal dawn nia, an ti a. Tin, ani chuan an hnenah, Mi ti khawtlai suh u khai, Lalpa chuan ka kalnaah hian mi hlawhtlin tir ta si a, ka pu hnena ka hawn theihna turin mi kaltir zawk teh u khai, a ti a. Tin, anni chuan Chemtei chu kan ko vang a, ama ka ngei kan bia ang, an ti a. Tichuan Rebeki chu an ko va, a hnenah, He mi hnenah hian i kal duh ang em? an ti a. Tin, ani chuan, Duh ang chu, a ti a. Tichuan an farnu Rebeki leh a awmtu leh Abrahama chhiahhlawh leh a hote chu an kaltir a. Tin, Rebeki chu mal an sawm a, a hnenah, Kan farnu, nang chu sang hlir a sang tam tak nu lo ni la, i thlahte chuan anmahni hawtute kulh kawngkhar chu neihsak rawh se, an ti a. Tichuan, Rebeki chu a tho va, a bawihnute nen sanghawng sei chungah te chuan an chuang a, mi chu an zui ta a. Tichuan, Abrahama chhiahhlawh chuan Rebeki chu a hruai a, a kal ta a. Tin, Isaka chu Bir Lahai Roi lam atang chuan a lo kal a, chhim rama awm a ni si a. Tin, Isaka chu tlai lamah phulah inngaihtuah turin a va leng chhuak a, tin a han dak a, a en a. Tin, ngaiteh sanghawng sei an lo kal a. Tin, Rebeki chu a han dak a, Isaka a hmuh veleh chuan sanghawng sei ata a chhuk ta a. Tin, Abrahama chhiahhlawh hnenah chuan, Phula min hmuak tura lo kal sawt tu nge ni? a ti a. Tin chhiahhlawh chuan, Ka pu a nih saw, a ti a. Tichuan, a inkhuhna puan a la a, a inkhuh ta a. Tin chhiahhlawh chuan a thil tih zawng zawng chu Isaka a hrilh a. Tin Isaka chuan Rebeki chu a nu Sari puan inah chuan a hruai lut a. Tin Rebeki chu a nei a, a nupui a lo ni ta a. Tin amah chu a hmangaih hle a. Tichuan Isaka chu a nu thih hnuah pawh chuan a lo thlamuang thei ta a. Nupui dang laka Abrahama fate bung 25 na. Tin, Abrahama chuan nupui dang a nei a, a hming chu Keturi a ni a. Tin, ani chuan Zimrana te, Joksana te, Medana te, Midiana te, Isbaka te, Suaha te a hrinsak a. Tin, Joksana chuan fapa Seba leh Dedana a nei a. Tin, Dedana fapate chu Asurima te, Letusima te, Leumima te an ni a. Tin, Midiana fapate chu Efa te, Efera te, Hanoka te, Abida te, Elda te an ni. Chung zawng zawng chu Keturi fate an ni. Tin, Abrahama chuan a neih zawng zawng chu Isaka a pe a. A hmeiho fapa te erawh chu Abrahama chuan lawmman te a pe a. Tin, amah a la dam lai ngei chuan a fapa Isaka hnen ata chu khawchhak lamah khawchhak ramah chuan a kalbo tir ta hlawm a. Abrahama thih thu. Tin, Abrahama dam chhung chu kum za leh kum 70 leh kum nga a ni a. Tin, Abrahama chuan a thlarau a thlah a, lua kel sam ṭo vek pu tar tak tarkuna damin tarkuna damin a thi a, a chipuite hnenah chuan hruaiin a awm ve ta a. Tin, a fapa Isaka leh Ismaela chuan Hit mi Zohara fapa Efrona lova Mamre zawna Makpela pukah chuan an phum ta a. Chu lo chu lo chu Abrahama'n Hetha thlahte laka a lei a ni. Chutah chuan Abrahama chu an phum a, a nupui Sari nen khan. Tin, heti hi a ni a, Abrahama thih hnuah chuan Pathianin a fapa Isaka chu mal a sawm a, tin Isaka chu Bir Lahairoi kiangah chuan a awm a. Ismaela thlah te. Tin, heng hi Abrahama fapa Ismaela Sari bawihnu Aigupta mi Hagarin Abrahama hrinsaka thlah te chu an ni. Heng hi an hming theuh leh an thlah te ang zelin Ismaela fapa te hming chu a ni. Ismaela fa upa ber chu Nebaiotha a ni a, a naute chu Kedara leh Adbila leh Mibsama leh Misma leh Duma leh Masa an ni a, Hadada leh Tema, Zetura, Nafisa leh Kedemna, eh Kedema an ni bawk a. Chung chu Ismaela fapate an ni a. Chung chu an khua ang zel leh an riah buk ang zelin an hming ziak a ni a, an chi ang zel chuan lal 12 an ni a. Tin, Ismaela dam chhung kum chu hei hi a ni, kum 130 leh kum sarih hi. Tin, a thlarau a thlah a, a thi a, a chipuite hnenah chuan hruaiin a awm ve ta a. Tin, a fapate chu Havila ram atangin Asuria ram pan zawngin Aigupta ram zawn Sur thlengin an awm a, an unau zawng zawng depah chuan an awm a. Esauva leh Jakoba pian thu. Tin, heng hi Abrahama fapa Isaka thlahte chu an ni. Abrahama chuan fapa Isaka a nei a, Isaka'n Padanaram rama Suria mi Bethuela fanu Suria mi Labana fanu Rebeki, Labana farnu Rebeki chu a nupuia a neih lai chuan kum 40 mi a ni a. Tin, a nupui chu a chin avangin Isaka chuan Lalpa hnenah a ngensak chiam a. Tin, Lalpana dilna chu a ngaihthlak sak a, tichuan a nupui Rebeki chu a rai ta a. Tin, a naupaite chu a kaw chhungah chuan an insual a. Tin, ani chuan hetiang a nih si chuan engvangin nge ka dam reng le? a ti a. Tichuan Lalpa zawt turin a kal ta a. Tin, Lalpa chuan a hnenah, I chhulah chuan chi hnih an awm a, i pum chhung atang ngei chuan hnam hnih an inthen ang. Hnam pakhat chu hnam pakhat ai chuan a chak zawk ang a, tin a upa zawk chuan a naupang zawk rawng chu a bawl ang, a ti a. Tin, a nau hrin a hun chuan ngai teh a chhulah chuan phir an lo awm a, tin a hmasa zawk chu a sen a sen a sen tur puan hmul anga hmul thupin a lo chhuak a, tichuan a hmingah chuan Esava an sa a. Chu mi zawhah chuan a nau chu a lo chhuak leh a, a kutin Esava ke artui chu a chelh reng a, tichuan a ni hmingah chuan Jakob-a an sa a. Tin, Rebekin anmahni chu a hrin lai chuan Isaka chu kum 60 mi a ni a, tin naupangte chu an lo thang lian a, Tin, Esauva chu sapel thiam tak mi ram va chal a ni a, Jakoba erawh chu mi mi ni chuah puan in lam lam te a awm mi a ni. Tin, Isaka chuan a sakhi sa sa a ei thin avangin Esauva chu a ngaina a, Rebeki erawh chuan Jakoba chu a ngaina zawk a. Esauva'n fa u a nihna a hralh. Tin, Jakoba chuan a englo a chhum kaw a chuan englo a chhum kawi a. Tin, Esauva chu ram lam atangin a lo hawng a, a chau hle a. Tin, Esauva'n Jakoba hnenah chuan, Khawngaih takin i englo sen chhum kawi ngei kha mi eitir teh khai, ka chau em mai, a ti a. Chuvang chuan a ni, a hming chu Edom-ah an tih ni. Tin, Jakoba chuan a fatir, I fatir nihna mi leitir zet la le, a ti a. Tin, Esauva chuan, Ngai teh, ka thi lek lek a ni si a, fatir nihna mai hi ka tan eng nge sawt ang? a ti a. Tin, Jakoba chuan, Ka hnenah chhia chham zet rawh le, a ti a. Tin, a hnenah chhia a chham a, tichuan a fatir nihna chu Jakoba hnenah a hralh ta mai a. Tin, Jakoba chuan Esauva chu chhang leh dailuah chhum kawi a pe a, tichuan a eiin a in a, a tho va, a kal ta a. Chutiang chuan Esauva chuan a fatir nihna chu a ngainep a ni. Bung 26 na. Gerar ramah Isaka a khawsa. Tin, chu mi ramah chuan Abrahama dam laia ṭam lo tla hmasa zawk tih loh kha ṭam a lo a lo tla leh a. Tichuan, Isaka chu Filistin ho lal Abimeleka hnenah Gerar khuaah a zuk kal a. Tin, Lalpa chu a hnenah a rawn inlar a, Aigupta ramah chuan zuk kal suh, ram ka hrilh turah che chuan awm rawh, he ramah hian awm rih la, tichuan i hnenah ka awm ka awm ang a, mal ka sawm dawn che nia. Heng ram zawng zawng hi nangmah leh i thlahte pein i pa Abrahama hnena chhia ka chham kha ka ti nghet dawn a ni. Tin, vana arsi zatin i thlahte chu ka la ti pung ang a, heng ram zawng zawng hi i thlahte ka la pe bawk ang. Tin, i thlah ah chuan khawvela chi tin an la thaw veng ang. Abrahama chuan ka thu a awi a, ka thuhril te, ka thupek te, ka thuruat te, ka dan te pawh a zawm avang khan, a ti a. Tichuan Isaka chuan Gerar khuaah chuan awmhmun a khuar ta a, tin chu mi khua mite chuan a nupui chanchin an zawt a, tin ani chuan ka farnu a ni a ti a, a hmel a that avangin he khua mite hian Rebeki vangin mi that dah ange tiin ka nupui a ni a ti ngam lo a ni. Tin heti hi a ni a, chutah chuan rei tak an awm hnuin Filistin ho lal Abimeleka chuan tukverh atangin a han thlir a, tin ngaite Isaka'n A nupui Rebeki a chhaih lai a han hmu a, tichuan Abimeleka'n Isaka chu a ko va, Ngaiteh i nupui a nih ngei hi le, engati nge ka farnu a ni i tih mai le? a ti a. Tin, Isaka chuan a hnenah, Amah avangin ka thi dah ange ka tih vang a ni, a ti a. Tin, Abimeleka chuan, Kan chunga i thil tih hi engtizia nge ni le? Mite zinga mi tu pawh hian i nupui hi an lo mutpui mai thei asin. Tichuan, kan chungah hian thiam lohna i rawn thlentir a ni dawn asin, a ti a. Tin, Abimeleka vek chuan, Tu pawh he mi hi emaw, a nupui hi emaw khawih apiang chu tihhlum ngei ngei tur a ni, tiin mi zawng zawng chu thu a pe a. Tin, Isaka chuan chu mi ramah chuan buh a ching ve a, chu mi kum chuan a lehza a hmu a, Lalpan mal a sawm bawk a. Tichuan, ani chu a lo ropui ta hle a, nasa taka mi ropui lo ni khawpin a lo lian ta tulh tulh a, beram rual te leh bawng rual te a nei a, chhiahhlawh tam tak a nei bawk a. Tichuan, Philistine ho ram Philistine ho chuan an it sik ta a, tin a pa Abrahama dam laia a pa chhiahhlawh ten tui chhunchhuah an laih zawng zawng chu Philistine ho ten an hnawh an hnawh a, leiin leiin an lo ti khat vek mai a. Tin Abimeleka chuan Isaka hnenah, Kan hnen ata kal bo daih rawh, kan aiin i chak zawk si a, a ti a. Tichuan Isaka chu chuta ta chu a chhuak a, Gerar ruamah chuan a puanin a zar a, chutah chuan awmhmun a khuar ta a. Tin, Isaka chuan a pa Abrahama dam laia an tui chhunchhuah laih te chu a lai leh a. Abrahama thih hnu khan Filistin ho chuan an lo hnawh khat vek tawh si a. Tin, a pain a hming a lo vuah ang zel khan a hming a vuah hlawm a. Tin, Isaka chhiahhlawh ten ruamah chuan an lai a, chutah chuan tui chhunchhuah hna nei an hmu ta hlauh va. Tichuan, Gerar khua ranpute chu tui hi kan ta a ni tiin Isaka ranpute nen chuan an inhnial a. Tichuan, amah nen an inhnial avangin tuichhunchhuah hmingah chuan Esek a vuah ta a. Tin, tuichhunchhuah dang an lai leh a, chu mi pawh chu chuh tumin an inhnial leh a. Tichuan, a hmingah chuan Sitna a vuah leh a. Tin, chuta ta chu a insawn a, tuichhunchhuah dang a lai leh a, chu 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 chuh tumin an inhnial ta lo va. Tichuan, tunah zawng Lalpan hmun zau tak mi siamsak ta a, he ramah hian chi tam tak kan thlah tawh ang, tiin a hmingah chuan Rehoboth a vuah ta a. Tin, chuta tang chuan Beer-seba-ah a han chho va, chu mi zan ngei chuan Lalpa chu a hnenah a rawn inlar a, Kei hi i pa Abrahama Pathian chu ka ni, hlau suh. I hnenah ka awm alawm, mal ka sawm ang che a, ka chhiahhlawh Abrahama avangin i thlahte chu ka la tipung dawn asin, a ti a. Tichuan chutah chuan maicham a siam a, Lalpa hming chu a lam a, chutah chuan a puanin a zar bawk a, tin Isaka chhiahhlawhte chuan chutah chuan tui chhunchhuah an lai leh a. Isaka leh Abimeleka inremna. Tin, Gerar khua atangin Abimeleka chu a thian Ahuzatha nen, a sipai pawl hotu Fikola nen a hnenah an kal a. Tin, Isaka chuan an hnenah, Mi hua a, in hnen ata mi kal bo tir si a. Engvangin nge ka hnenah in lo kal le? a ti a. Tin, anni chuan, Lalpa chu i hnenah a awm tih chiang takin kan hria a, tichuan i pawi kan khawih ngai loh ang le. Thil tha chauh lo chu i chungah engmah reng reng kan tih lo va, tlang taka kan kal bo tir ta che ang khan keini pawh kan chhiatna tur reng reng i tih lohna turin kan karah keini leh nangma kar ngeiah hian chhechhamna lo awm tawh sela, i hnenah thu min thlun tir rawh kan ti. Tunah chuan nang zawng Lalpa malsawm dawngtu i nih tawh hi, an ti a. Tin, ani chuan an tan ruai a chhe a, tichuan an eiin an in ta a. Tin, zing lamah chuan zing takah an tho va, chhian chham tawn a. Tin, Isaka'n anni chu a kaltir a, tichuan a hnen atang chuan tlang takin an chhuak ta a. Tin, heti hi a ni a, chu mini vek chuan Isaka chhiahhlawh te chu an lo kal a, an tui chhunchhuah laih chanchin an rawn hrilh a, a hnenah tui kan hmu ta an ti a. Tichuan chu tui chhunchhuah chu Siba a vuah a, chuvangin chu mi khaw hming chu tun thlengin Beer-seba an la a la ni a. Esauva'n nupuiah hnam dang a nei. Tin, Esauva chuan kum 40 mi a niin Hit mi Biria fanu Judithi leh Hit mi Elona fanu Basemathi nupuiah a nei a. Chungte chu Isaka leh Rebeki thinlung tiretheitute an ni a. Bung 27na, Isaka'n Jakoba mal a sawm. Tin, heti hi a ni a, Isaka chu a lo tar a, khaw hmu thei lo khawpa a mit a lo thim hnu chuan a fapa upa zawk Esauva chu a ko va, a hnenah, Ka fapa, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Heta hi ka awm, a ti a. Tin, ani chuan, Ngai teh, ka tar tawh em a, ka thih ni tur ka hre si lo va. Chutichuan, tunah hian khawngaih takin i hriam hrei, i thal bawm leh i thal ngul kha keng la, va ram chhuak la, sakhi mi va kah sak rawh. Tin, ka thih hma mal ka sawm sakna tur chein ka duh zawng takin chawhmeh tui takah mi siam sak la, ka ei turin ka hnenah rawn la rawh, a ti a. Tin, Isaka'n a fapa Esauva a biak lai chu Rebeki chuan a lo hria a. Tin, Esauva chu sakhi kapa rawn hawn turin ramah chuan a kal ta a. Tin, Rebeki chuan a fapa Jakoba hnenah, Ngai teh, i pa chuan i u Esauva hnenah, Sakhi mi rawn lak la, ka ei a, ka thih hmain Lalpa hmaah mal ka sawm sakna tur chein chawhmeh tui takah mi siam rawh, a tia a sawi ka hria. Chutichuan ka fapa tunah hian thu ka pek che ang zelin ka thu zawm ang che. Ranrual zingah va kal la, chuta ta chu kel no pahnih tha tak mi mi va lak rawh. Tichuan chu chu mi chu a duh zawng takin i pa tan chawhmeh tui takah ka lo siam ang e. Tin a thih hmaa mal a sawm sakna tur chein a a ei turin i pa hnenah i va kalpui tur a ni, tiin a sawi a. Tin, Jakoba chuan a nu Rebeki hnenah, Ngai teh, ka u Esauva chu mi hmul tak a ni a, kei zawng mi mam tak ka ni si a. Ka pa chuan mi lo dap vel mai thei a, tichuan ama ngaiin bumtu ang ka lo ni ang a, malsawma hnekin anchhia indawntir mai ka ni ang asin, a ti a. Tin, a nu chuan a hnenah, Ka fapa, i anchhe dawn tur chu ka chungah awm rawh se, ka thu zawm la, mi va lak mai rawh, a ti a. Tin, a kal a, a va la a, a nu hnenah a rawn kalpui a. Tichuan a nu chuan a pa duh zawng takin chawhmeh tui tak a siam a. Tin, Rebeki chuan a fapa upa zawk Esauva silhfen tha tak ina a hnena awm chu a la a, a fapa naupang zawk Jakoba chu a thuam a. Tin, kel no vun te pawh chu a kutah leh a nghawng mam laiah chuan a bel bawk a. Tin, chawhmeh tui tak leh chhang a siam te chu a fapa Jakoba kutah a pe a. Tin, ani chu a pa hnenah a kal a, Ka pa, a ti a. Tin, ani chuan, Heta hi ka awm, ka fapa, tu zawk nge i nih? a ti a. Tin, Jakoba chuan a pa hnenah, I fapa upa zawk Esauva ka ni, mi tirh ang khan ka ti zo ta a. Khawngaih takin tho la, malmi sawmsakna turin thu la, ka sakhi sa hi ei rawh le, a ti a. Tin, Isaka chuan a fapa hnenah, Ka fapa, engti zia nge i va rawn hmu hma teh thut ve le? a ti a. Tin, ani chuan, Lalpa, i Pathian chuan mi hlawhtlin tir vang a ni, a ti a. Tin, Isaka chuan Jakoba hnenah, Ka fapa, khawngaih takin lo hnai teh khai, ka lo dap vel teh ang che. Ka fapa Esauva i ni meuh na emaw? a ti a. Tin, Jakoba chuan a pa Isaka chu a va hnaih a. Tin, ani chuan a lo dap vel a, a aw chu Jakoba aw a ni si a, a kut te erawh chu Esauva kut a ni si, a ti a. Tichuan, a u Esauva kut anga a kut a hmul avangin amah chu a hre lo va, chutichuan mal a sawm ta a. Tin, ka fapa Esauva ngei i ni maw? a ti a. Tin, ani chuan, Ni e, a ti a. Tin, ani chuan, Mi han lak hnaih rawh. Tichuan, mal ka sawm sakna tur chein ka fapa sakhi sa chu ka lo ei ange, a ti a. Tin, a rawn la hnai a, a ei ta a, uain pawh a laksak a, a in bawk a. Tin, a pa Isaka chuan a hnenah, Ka fapa, lo hnai la, mi fawp rawh, a ti a. Tin a va hnaih a, a fawp a, tin ani chuan a silhfen rim chu a hria a, mal a sawm a. Ngaiteh ka fapa rim hi Lalpa malsawm ram rim ang a ni. Tichuan, Pathian van daifim leh lei thatna leh buh tam tak leh uain tam tak pe che rawh se. Hnam hrang hrang ten i rawn bawl sela, chi hrang hrang ten chibai buk che rawh se. I unaute chungah lal a awm langin i nu fa ten chibai buk che rawh se. Anchhe lawhtu apiang che chu anchhe lawhin awm sela, Malsawmtu apiang chu chu malsawmin awm rawh se, a ti a. Esauva'n Isaka Esauva'n Isaka malsawmna a dil. Tin, heti hi a ni a, Isaka'n Jakoba mal a sawm zawh veleh Jakoba chu a pa Isaka hnen ata a chhuak hman chauh a, a u Esauva chu a sapel a lo hawng a. Tin, ani pawh chuan chawhmeh tui takah a siam a, a pa hnenah a rawn la ve a. Tin, a pa hnenah chuan, Ka pa, tho la, malmi sawmsakna turin i fapa sakhi sa hi ei rawh le, a ti a. Tin, a pa Isaka chuan a hnenah, Tu nge i nih? a ti a. Tin, ani chuan, I fapa, i fapa upa zawk, Esauva ka ni, a ti a. Tichuan, Isaka chu nasa takin a khur chiam a, Sakhi kapa ka hnenah, ka hnena a sa rawn la a, i lo thlen hma a, ka ei zawh vek a, mal ka sawm tak a kha tu nge ni le? A ni, amah chu malsawmin a awm tawh tho tho vang, a ti a. Esauva chuan a. A pa thusawi chu a hriatin nasa tak leh lungchhe takin a tap ta ruai a. A pa hnenah chuan, Aw ka pa, kei hi kei pawh hi mal mi sawm ve lul rawh, a ti a. Tin ani chuan, I nau chuan mi rawn bum a, i malsawmna chu a laksak ta che a ni, a ti a. Tin ani chuan a hmingah Jakob-a a vuah dik hle lo vem ni? Hei vawi hnih Milan Milan tak hi Ka fatir nihna chu mi laksak a, tin ngai teh tunah hian ka malsawmna mi laksak leh tak hi, a ti a. Tin amah vekin malsawmna mi mi la zuah sak lawm ni, a ti a. Tin Isaka chu a chhang Isaka chuan a chhang a, Esauva hnenah, Ngai teh amah chu i la lah ka siam a, a unau zawng zawng te pawh a chhiahhlawh atan ka pe vek a, buh leh uaiin. In ka chawm ta bawk a, ka fapa nang atan eng nge ka tih ang le? a ti a. Tin, Esauva chuan a pa hnenah, Ka pa, malsawmna pakhat chauh em ni i neih? Aw ka pa, kei hi kei pawh hi mal mi sawm ve lul rawh, a ti a. Tin, Esauva chuan ring takin Esauva chu ring takin a tap ta a. Tin, a pa Isaka chuan a chhang a, a hnenah, Ngaiteh, i awmna tur chu lei thatna hlatah leh chung lam ata van daifim hlatah a ni a ni a awm dawn ni. I khan daihin a ni i nun dawn ni. I nau rawng pawh i bawl dawn a ni. Tin, heti hi a ni anga i tal chhuah hunah chuan a nghawng kawl chu i nghawng ata i thingthla tawh ang, a ti a. Tin, a pa in mal a sawm avang chuan Esauva chuan Jakoba chu a haw ta a. Tin, Esauva chuan a rilruin, Ka pa sun sun ni tur chu a hnai tawh a, chu mi hunah chuan ka nau Jakoba chu ka that mai ang, a ti a. Tin, a fapa upa zawk Esauva thusawi chu Rebeki an hrilh a, tichuan mi a tir a, a fapa naupang zawk Jakoba chu a ko va, a hnenah, Ngaiteh, i u Esauva chuan i chungchang thu-ah nangmah tihhlum tumin a inhnem a ni. Chutichuan ka fapa tunah ka thu hi awi rawh. Tho la, Haran khua a ka nuṭa Labana hnenah tlan bo rawh. I u thinrimna hi a reh hma loh chuan a hnenah mi eng emaw zat va awm ni eng emaw zat va awm rih rawh. I u thinurna hi i chungah a reh a, a chunga i thil tih hi a theihnghilh hunah chuan mi ka tir anga chuta ta chu ka rawn hruai chhuah tir ang che. Eng atan nge ni khatah in pahnihin ka chan ang che u? a ti a. Isakan Labana hnenah Jakob a tir. Tin. Rebeki chuan Isaka hnenah, Hetha fanute avang hian nun hi ka ning em mai. Jakoba hian he mi ram nula heng ang Hetha fanute ho zinga mi hi nupuia a neih leh ve lek phei chuan ka tan nun hi enge sawt ang? a ti a. Pung 28na. Tichuan Isaka chuan Jakoba chu a ko va, mal a sawm a, thu a pe bawk a. A hnenah, Kanaan ram nula ho zinga mi hi nupuia i nei tur a ni lo. Thola, Padanaram rama i nu pa Bethuela inah kal la, chuta mi chu i nu nuṭa Labana fanute zinga mi nupuiah va nei rawh. Tin, Pathian engkim ti theia chuan malsawm chein hnam hrang hrang tam tak i lo nih theih nan chi tam tak thlah tir chein tipung che rawh se. I mikhualna ram Pathianin Abrahama a pek hi i luah nan Abrahama malsawmna chu dawn tir bawk che rawh se. Nang leh i thlahte pawh, a ti a. Tichuan Isaka chuan Jakoba chu a kal bo tir a, tin Padanaram rama Jakoba leh Esauva nu Rebekin nuṭa Suria mi Bethuela fapa Labana hnenah chuan a kal ta a. Esauva'n nupui dang a nei. Esauva chuan Isaka'n Jakoba chu malsawma nupui nei turin Padanaram ramah a kal bo tir tih leh malsawm laia Kanaan ram nula ho zinga mi hi nupuia i nei tur a ni lo tiin thu a pe tih leh Jakoban a nu leh a pa thu awiin Padanaram ramah a kal ta tih a hria a. Tichuan Esauva chuan Kanaan ram nula te chuan a pa Isaka lung an ti awi lo tih a hre ta a. Tichuan Esauva chu Ismaela hnenah a va kal a, Abrahama fapa Ismaela fanu Mahalathi Nebaiotha farnu chu a nupui atan a nupui neih sa te bakah a va neih belh chhah leh a. Bethel-ah Jakob-a'n mumang a nei. Tin, Jakob-a chu Beer-seba atangin a chhuak a, Haran khaw lam a pan ta a. Tin, khawi lai hmun emaw a han thleng hlauh va, ni a tlak tawh avangin chutah chuan a riak ta a. Tin, chu mi hmuna lung pakhat chu a la a, a lukhamah a dah a. Chu mi hmunah chuan muhil turin a mu ta a. Tin, mumang a nei a, ngaiteh lei chungah hian leilawn a lo indawh a, a chhip chuan van a thleng a. Tin, ngaiteh, a chungah chuan Pathian vantirhkohte an chhovin an chhuk a. Tin, ngaiteh, a chhipah chuan Lalpa a ding a, Kei hi Lalpa, i pu Abrahama Pathian leh Isaka Pathian chu ka ni. I mutna lei kha nang leh i thlahte ka la pe ang che u. Tin, i thlahte chu leia vaivut zatin an awm ang a, thlang lamah te, chhak lamah te, hmar lamah te, chhim lamah te i darh zau vang a. Tin, nangmahah leh i thlaah chuan khawvela hnam tin an la thaw veng ang. Tin, ngaiteh, i hnenah ka awm a, i kalna apiangah ka veng zel ang che a, he ramah hian ka hruai kir leh ang che. I hnena ka sawi hi ka tih hma loh chuan ka thlahthlam dawn lo che a ni, a ti a. Tin, Jakoba chu a muhil a han harh a, He hmunah hian Lalpa chu a awm ngei mai, ka lo hre si lo va, a ti a. Tichuan a hlau va, He hmun hi a va hlauhawm em? Hei hi hmun dang a nih loh hi, Pathian in a lo nih hi le, hei hi van kawngka a lo nih hi, a ti a. Tin, Jakoba chu zing takah a tho va, lung a lukham a, a dah chu a la a, lungphun atan a phun a, a chhipah chuan sahriak a lei a. Tin, chu mi hmun hmingah chuan Bethel a vuah a, a khaw hming erawh chu a tirah chuan Luz a ni. Tin, Jakoba chuan, Ka pa ina thlamuang taka ka hawn lehna turin Pathian ka hnenah a awm a, he ka kalna kawngah hian mi vena ei tur chhang leh sin tur silhfen mi pek dawn chuan Lalpa chu ka Pathian a ni ang a, he lung lungphun atana ka phun pawh hi Pathian in a ni ang. Tin, i mi pek tur zawng zawngah chuan sawma pakhat ka pe ngei ngei ang che, tiin thu a tiam ta a. Bung 24, Jakoban Labana in a thleng. Chumi hnuah chuan Jakob-a chu a kal ta zel a, khawchhak fate ram chu a thleng ta a, tin a han en a, Ngai teh, phulah hian tui chhunchhuah a lo awm a, a kiangah chuan beram rual thum hi an bawk reng a, chumi tui chhunchhuah ata chu beram rual te chu tui an intir thin a ni. Tui chhunchhuah kawngka lungawm chu a lian hle a, tin chutah chuan beram rual zawng zawng an kal khawm thin a, tin tui chhunchhuah kawngka ata lung chu an lum sawn a, beram te chu lung an tui an intir a, lung chu tui chhunchhuah kawngka a awmna pangngaiah chuan an dah leh thin a, tin Jakob-a chuan an hnenah, Ka unau te u, khawi lama mi nge in nih? a ti a, tin anni chuan, Haran khua mi kan ni an ti a. Tin ani chuan an hnenah, Nahora fapa Labana in Labana in hria em? a ti a. Tin anni chuan hria e an ti a. Tin ani chuan an hnenah a dam lai em ni? a ti a. Tin anni chuan dam lai rih e an en teh a fanu Rakili pawh beram hruaia a lo kal saw an ti a. Tichuan an ani chuan ngai teh u ni a la sang hle a, ran hruai khawm pawh a la hun hek lo. Beram te hi tui intir ula va thlah rawh u khai a ti a. Tin anni chuan kan thei lo vang, beram rual zawng zawng an kal khawm a, tui chhunchhuah kawngka ata lung hi an lum sawn an lum sawn hma lo chuan chumi hnuah chuan beram te chu tui kan intir thin a ni an ti a. Tin anmahni a la biak lai chuan Rakili chu a pa beram te hruaiin a lo thleng ta a, ani chuan a veng thin a ni. Tin heti hi a ni a, Jakob-a chuan a nu nuṭa Labana fanu Rakili leh A nu nuṭa Labana beram rual chu a hmuh chuan Jakob-a chuan a va hnaih a, tui chhunchhuah kawngka ata lung chu a lum sawn a, a nu nuṭa beram te chu tui a intir ta a. Tin, Jakob-a chuan Rakili chu a fawp a, ring takin a tap ta a. Tin, Jakob-a chuan a pa tupa a nih leh Rebeki fapa a ni tih Rakili chu a hrilh a. Tichuan, Rakili chu a tlan a, a pa a va hrilh ta a. Tin, heti hi a ni a, Labana chuan a farnu a fapa Jakob-a chanchin chu a hriat ve leh a hmuak turin a tlan a, a pawm a, a fawp a, a inah a hruai ta a. Tin, Jakob-a chuan chung thu zawng zawng chu Labana chu a hrilh a. Labana chuan a hnenah, Ka ruh leh ka tisa ngei i nih chu le, a ti a. Tin, a hnenah thla khat a awm ta a. Rakili leh Leaii tan Labana hnenah Jakob-a inhlawh fa. Tin, Labana chuan Jakob-a hnenah, Ka tupa i nih avangin a thlawnin ka rawng i bawl tur em ni? Enge i hlawh ang? Mi hrilh teh khai, a ti a. Tin, Labana chuan fanu pahnih a nei a, a upa zawk hming chu Leaii a ni a, a naupang zawk hming chu Rakili a ni. Tin, Leaii mit chu a pawl a, a pawl a, Rakeli erawh chu mi miti tuai tha tak a ni a, a hmel pawh a tha hle a. Tin, Jakob-a chuan Rakeli chu a hmangaih a, tichuan i fanu naupang zawk Rakeli nei turin kum sarih i rawn ka bawl sak ang che, a ti a. Tin, Labana chuan ani chu midang ka pek ai chuan ka pek che a tha zawk ang chu, ka hnenah awm reng mai rawh, a ti a. Tichuan, Jakob-a chuan Rakeli nei tur chuan kum sarih chu rawn a bawl ta a. Nimahsela, a hmangaih hle avangin ni rei lo te ang chauhin a hria a. Tin, Jakob-a chuan Laban Labana hnena hnenah, Ka pawl theihna turin ka nupui chu mi pe rawh le, ka hun a ki a kim a kim tawh si a, a ti a. Tichuan, Labana chuan chu mikhua mi zawng zawng chu a khawm vek a, ruai a cheh a. Tin, heti hi a ni a, thimhlimah chuan a fanu Leaii chu a hruai a, Jakob-a hnenah a hruai lut a. Tin, ani chu a lo pawl a. Tin, Labana chuan a bawinu Zilpaii chu a fanu Leaii hnenah a bawinu atan a pe a. Tin, heti hi a ni a, zing a lo nih chuan ngaiteh Leaii a lo ni si a. Tichuan, Jakob-a chuan Labana hnenah, Ka chunga i thil tih hi engtizia nge ni le? Rakili nei turin i rawn ka bawl lo vem ni? Engvangin nge mi bum mai le? a ti a. Tin, Labana chuan, Kan ramah hian chutianga fa u hmaa a naupang zawk kaltir chu dan a ni lo asin. He mia ni sarih hi tling tla rih la, tichuan kum sarih dang ka rawng i bawl leh tur aiah chuan midang pawh chu kan pe ang che, a ti a. Tichuan, Jakoba chuan chutiang chuan a ti a. A ni sarih chu a tling tla a, tichuan a fanu Rakili chu nupuiah a pe ta a. Tin, Labana chuan a bawinu Bilhai chu a fanu Rakili hnenah a bawinu atan a pe a. Tin, Rakili chu a pawl bawk a, Leai ai chuan Rakili chu a hmangaih zawk bawk a. Labana rawng chu kum sarih dang a bawl leh ta a. Jakoba fate. Tin, Lalpa chuan Leai chu khuah huatin a awm tih a hria a, tichuan a chhul a hawn sak a, Rakili erawh chu a ching a. Tin, Leai chu a rai a, fapa a hring a, a hmingah chuan Reuben-a a sa a. Lalpa chuan ka hrehawmzia a hmuh avang a nih hi, tunah zawng ka ka pasalin mi hmangaih tawh ang, a ti a. Tin, a rai leh a, fapa a hring leh a. Lalpa chuan huatin ka awm tih a hriat avangin hei pawh hi mi pe a nih hi, a ti a. Tichuan a hmingah chuan Simeon-a a sa a. Tin, a rai leh a, fapa a hring leh a. Tunah zet chuan fapa pathum ka hrinsak tak avangin ka pasalin mi zawm tawh ang, a ti a. Chuvangin a hmingah chuan Levia an sa a. Tin, a rai leh a, fapa a hring leh a. Tun tumah hi chuan Lalpa ka fak ang, a ti a. Chuvangin a hmingah chuan Juda a sa a. Tin, fa a hring leh ta rih lo va. Bung sawmthumna. Tin, Rakili chuan Jakoba chu fa reng reng a hrinsak lo tih a inhriat chuan a laizawn nu chu a itsik ta a. Tin, Jakoba hnenah chuan fate mi pe rawh, chuti lo chuan ka thi ang, a ti a. Tin, Rakili chungah chuan Jakoba thin chu a lo ur ta thut a, tichuan, I ril a rah phal lotu Pathian aiawhtu ka ni em ni? a ti a. Tin, ani chuan, En teh, ka bawihnu Bilhai saw amah saw pawl rawh, chutichuan kei pawhin ama lakah fate ka neih ve theih nan ka mal chungah hian fa a hring dawn nia, a ti a. Tichuan, a bawihnu Bilhai chu a nupui atan a pe a. Tin, Jakoba chuan ani chu a lo pawl a, tin, Bilhai chu a rai a, Jakoba chu fapa a hrinsak ta a. Tin, Rakeli chuan, Pathianin mi ngaihtuah a, ka aw a hre bawk a, fapa mi pe a nih hi, a ti a. Chuvangin a hmingah chuan Dana a sa a. Tin, Rakeli bawinu Bilhai chu a rai leh a, Jakoba chu chu fapa dang a hrinsak leh a. Tin, Rakeli chuan Pathian buanin Ka laizawn nu ka buan a, ka hneh ta, a ti a. Tichuan a hmingah chuan Naptalia a sa a. Tin, Leaii chuan fa dang a hring leh ta a hring leh ta rih lo fo tih a inhriatin a bawi nu Zilpai chu a hruai a, a nupui atan Jakob-a a pe a. Tichuan Leaii bawi nu Zilpai chuan Jakob-a chu fapa a hrinsak a. Tin, Leaii chuan a va van neih thlak em? a ti a. Tichuan a hmingah chuan Gada a sa a. Tin Leaii bawihnu Zilpai chuan Jakoba chu fapa dang a hrinsak leh a, Tin Leaii chuan ka va ni hlawh em? I hmeichhe ho chuan ni hlawh mi ti ngawt dawn a nih hi, a ti a. Tichuan a hmingah chuan Esera a sa a. Tin, buh lak laiin Reubena chuan phulah Zawlaidi a va hmu a, a nu Leaii hnenah a rawn la a. Chutichuan Rakili chuan Leaii hnenah khawngaih takin i fapa Zawlaidi thenkhat kha mi lo pe teh, a ti a. Tin ani chuan a hnenah, Ka pasal mi chhuhsak hi thil duai em ni? Ka fapa a Zawlaidi pawh hi mi chhuhsak i tum leh zel maw? a ti a. Tin Rakili chuan, A nih loh leh i fapa Zawlaidi aiah hian zaninah a mutpui ang che, a ti a. Tin tlai lamah chuan Jakob-a chu phul atang chuan a lo hawng a, tin Leaii chu a hmuak turin a chhuak a, Mi pawl tur a ni, ka fapa Zawlaidiin Ka hawh tawh tlat si che a, a ti a. Tichuan chu mi zan chuan a mutpui ta a. Tichuan eh tin Pathianin Leaii tawngtaina chu a ngaithla a. Tichuan a rai a, Jakob-a chu fapa pangana a hrinsak leh a. Tin Leaii chuan Ka bawihnu chu ka pasal hnena ka pek avangin Pathianin ka hlawh mi pe ta a nih hi, a ti a. Tichuan a hmingah chuan Isakara a sa a. Tin Leaii chu a rai leh a, Jakoba chu fapa parukna a hrinsak leh a. Tin Leaii chuan Pathianin thuam tha tak mi neih tir a, tunah zawng ka pasal chu fapa paruk ka hrinsak tak avangin ka hnenah a cheng tawh ang, a ti a. Tichuan a hmingah chuan Jebuluna a sa a. Tin, chu mi hnuah chuan fanu a hring leh a, a hmingah chuan Dinai a sa a. Tin, Pathianin Rakili chu a hre reng a, tichuan Pathianin a tawngtaina a ngaithla a, a chhul a hawn sak ta a. Tichuan a rai a, fapa a hring ta a. Tin, Pathianin ka hmingchhia a chilh ta, a ti a. Tin, Lalpa chuan fapa dang mi pek belh chhah leh rawh se, tiin a hmingah chuan Josefa a sa a. Jakoba leh Labana an indawr. Tin, heti hi a ni a, Rakili chuan Josefa chu a hrin hnuin Jakoban Labana hnenah Jakoban Labana hnenah, Keima awmna pangaiah kan ram lama ka hawhna turin mi kaltir tawh rawh khai. I rawn ka bawl chhan, ka nupuite leh ka fate hi mi pel a, mi kaltir rawh. I rawn ka bawl sak zia che chu i hre si a, a ti a. Tin, Labana chuan a hnenah, Mi khawngaih theih chuan la awm ta rih che. Lalpa chuan nangma zaran mal mi sawm tih ai en thiam ka hria asin, ai enin ai enin ka hria asin, a ti a. Tin, amah vek chuan i hlawh tur ruat la mi hrilh teh. Tichuan ka pe dawn che nia, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Engtin nge i rawn ka bawl a, engtin nge i ran chu ka hnenah an awm i hria alawm. Ka lo kal hma zawngin tlemte chauh i nei a, tunah zawng tam taka an lo chan tak hi. Ka ka penna lam apiangah Lalpa chuan mal a sawm zel ang. Ka penna lam apiangah Lalpa chuan mal a sawm zel che a ni. Amaherawh chu engtikah nge keima chhungkaw tan ka thawh chhuah ve ang a ti a. Tin, ani chuan enge ka pek ang che a ti a. Tin, Jakoban engmah mi pe tur a ni lo. He thil hi mi tihsak chuan i ranrual chu ka thlahin ka veng leh ang e. Vawiinah hian i ranrual chu ka va en chhuak vek ang a, Beram zinga a hangin a kah chik nuk leh a hangin a kah phoh phoh leh a hang apiang leh kel zinga a varin a kah chik nuk leh a varin a kah phoh phoh te chu chuta ta chu ka hruai hrang zel ang ka hruai hrang zel ang. Tin, tuna chinah chutianga lo piang apiang te chu ka hlawh tur a Ka hlawh tur ni ang hmiang. Chutichuan, tuna chinah i mithmuha awm ka hlawh kawng thuah i lo kal hun chuan ka felna hian mi chhan sak mai ang. Kel zinga a varin a varin a kah chik nuk loh leh a varin a kah phauh phauh loh leh beram zinga a hang A hang lo ka hnena i hmuh apiang chu ka rukah i ruat mai tur a ni, a ti a. Tin, Labana chuan, Ngaiteh i sawi ang tak chu ni ang hmiang, a ti a. Tichuan chu mini tak chuan kelpa a vara zet tan leh a varin a kah phauh phauh zawng zawng leh kelnu a varin a kah chik nuk leh a varin a kah phauh phauh zawng zawng a var tel apiang chu beram zinga a hang zawng zawng te nen chuan a hruai hrang a. A fapa te kut a pe a, tin amah leh Jakob-a karah chuan ni thum kalah a awm tir a. Tin, Jakob-a chuan Labana ran rual dang zawng zawng chu a thlah leh ta a. Tin, Jakob-a chuan hriang leh hriang leh vai umkhal leh thingse tiang hring a la a, a pil a khawk var thliah a, tiangah te chuan a var chu a ti lang a. Tin, a tiang pil khawh te chu ranrual ten an an rawn inthinna tui inna thlengah te, tui luannaah te chuan ranrual te hma zawn zelah a dah ta a. Tin, tin tui in tur tui en tura an lo kal lai chuan an an lo rai tan thin a. Tichuan ranrual te chu tiang zawnah te chuan an rai tan a, a ze tan te, a ze chik nuk te, a ze phauh phauh te an rawn hring thin a. Tin Jakob-a chuan beram no te chu a dah hrang a, tin ranrual te chu Laban ranrual zinga a ze tan leh a hang zawng zawng lam chu a hawi tir thin a, ama ranrual te chu a dah hrang thin a, Labana ran zingah chuan a dah lo va. Tin heti hi a ni a, ran chak deuh te chu an rai tan an rai tan apiangin tiang zinga an rai tan theihna turin Jakob-a chuan tui luannaah ran mit hmuhah chuan tiang te chu a dah thin a. Amaherawh chu ran chu an tan a that loh chuan a dah thin lo. Chutichuan a no tan tha lo deuh te chu Labana ta a ni zel a, a chak deuh te chu Jakob-a ta a ni zel a. Tichuan Jakob-a chu nasa takin a lo pung a, ranrual rual lian tak tak te, bawinu te, bawipa te, sanghawng sei te, sabengtung te a lo nei ta a. Zanin atan ka ti zawng kha ni rawh se.